Tunlai khawvel chu hawina lam apiangah buaina a ni ringawt mai a. Vawiin chu kan hnaih bera buaina langsar tak Bangladesh buaina chungchang i han sawi teh ang. August ni ruk 2024 thawh leh ni a ni a, bahzar thlirtute chibai u le. Nimin khan Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina chuan Prime Minister a nihna atanga ban thu a puang a, India rama rawn tlan chhe nghal a. Bangladesh sipai hotu General Waker Uz Zaman chu Bangladesh ram thuneitu ber a ni ta a ni. Zirlai sang tam takin bang tura nawrin kawng an zawh a, Dhaka khawpui hmun hrang hrangah an rik luih luih laiin Prime Minister Sheikh Hasina chuan Prime Minister a nihna a bansan thu sawiin Nimin chawhnu dar hnih leh chanve vel khan sipai helicopter hmangin Bangladesh a chhuahsan a, a rual hian a nau hmeichhia Sheikh Rehana pawh tlan chhe vein Tripura state khawpui Agartala ah an rawn tum a, India ram atang hian London ah tlan chhiat zel an tum niin sawi a ni. Prime Minister a ban thu hi Bangladesh sipai hotu Army Chief General Waker Uz Zaman chuan sawiin sorkar leilawk an siam thuai dawn thu a puang nghal a ni. Sorkar leipui chuan India mite chu Bangladesh a zin rih lo turin hriattirna a tichhuak nghal a. Nimin khan Air India chuan Dhaka khawpuia thlawhna service an tih tawp rih thu an puang nghal a. Indian Railways pawhin Bangladesh rama rel tlantir an tih tawp rih thu an puang nghal bawk. Bazar-ah pawh an rawn tarlan tawh angin Bangladesh-ah hian sorkar hna 30 chu Bangladesh ram zalenna sualtute chhungkaw tan hauhsak an ni a. Hemi duh lo hian Bangladesh zirlaite chuan lungawi lohna an lantir a. A tirah chuan an lungawi lohna hi kawng zawhin buaina awm lovin an lantir a. Buaina a chhuak zeuh zeuh a, mi 300 dawnin an thih phah ta a. Mi 10,000 aia tam hliam an awm bakah tam tak man an ni bawk a. Sheikh Hasina chuan zirlai lungawi lote chu inbiakna neihpuia remna siam aiin sipai chakna hmanga tih reh a tum a, a hlawhchham chiang hle. A tawpah phei chuan a ban phah ta hial a ni. Nimin khan Prime Minister ban hnuah General Zaman hian press conference neiin sorkar leilawk siam turin President a biak dawn thu a sawi a. Rorelna dik kalpui a ni dawn a, min ring rah u. Pathian zarah buaina hi kan ching fel vek ang, zirlaite thil phut pawh a zavaiin kan ngaihtuah vek ang, a ti a ni. Prime Minister Hasina a bang tih an hriat hian Zirlaite chu hnehna chang ta anga inngaiin an hlimin an sa hawk nasa hle a. Za eng emaw zat chu Prime Minister chenna inah hian gate tichhiain an lut a. Prime Minister Hasina chenna in Gono Bhaban Palace a thil hrang hrang an tichhia a, lak theih theih an la bawk a. Thenkhat chu Prime Minister khumah te an mu a. Mi thenkhat chuan Bangladesh hnam pa tia an sawi Sheikh Hasina pa Sheikh Mujibur Rahman Alim te an lo vaw che bawk a ni. Bangladesh Prime Minister ni rei ber, kum 20 zet roreltu Sheikh Hasina hi Bangladesh President hmasa ber, Bangladesh hnampa an tih thin Sheikh Mujibur Rahman a fanu a ni a. Sheikh Mujibur Rahman hi 1975 August ni 15 khan sipai hovin paih thlain an that a. Hemi tum hian Hasina leh pasal fanau te bakah a unau nu te tih loh an chhungkaw member dang zawng zawng thah vek an ni a. Hemi chungchang hi Hasina hian mipui hmaa thusawiah vawi tam tak a sawi chhuak tawh nghe nghe a ni. An chhungkaw member dang an thah vek lai hian Hasina leh a pasal fanau te bakah a unau nu te hi West Germany a Bangladesh ambassador te inah an biru a, a hnuah India ramah an tlan chhe leh a. Bangladesh sipai sorkar hotu Ziaur Rahman chuan Hasina hi Bangladesh ram leilung rap tawh lo turin a hriattir nghe nghe a ni. Kum 1981 February ni 16 khan Hasina hi Bangladesh political party lian ber Awami League president-ah thlan a ni a. 1981 May ni 17 khan Bangladesh ramah a kir leh a. Sipai rorelna duh lovin nasa takin a campaign a. Vawi tam tak man a ni a, ama chenna inah pawh pawn chhuak thei lova dah a ni fo bawk a. Bangladesh-a mipui sorkar a awm leh theih nan nasa takin a bei a ni. 1986 khan martial law hnuaiah Bangladesh inthlanpui nei a ni a. Hasina pawh hi thlantlin zingah telin eptu leader a ni a. A hnuah Bangladesh Nationalist Party hruaitu Khaleda Zia chu paihthlain a vawikhat nan Prime Minister a ni a. 2001 inthlanpuiah Awami League chu an chak lo va, a tlak hnu lawkah Dhaka-a an party rally neihnaah grenade hmanga bei a ni a. Hemi tum hian Hasina hi a him hlauh a. An party mi 24 lai an thih phah thung a ni. Hun rei tak Bangladesh chu politics fel lo vangin an buai a. 2007 July thla khan Hasina chu police in manin parliament hung chhunga a chenna in chu zelah letin tan inah an khung a. Politics a elpuite thahna a meizang hlaptu nia pu a ni a. Mahse hrisel lo avangin chhuah leh a ni. Engtin tin emaw politics khel chho zelin 2009 khan Awami League chu thlantlin an ni leh ta a. Hasina chu Prime Minister ni lehin chuta tang chuan nimin August ninga thleng khan Bangladesh Prime Minister a ni ta char char a ni. 2009 Prime Minister a ni leh hnu hian democracy ram inti siin a duh dan danin ro a rel a ni ber a. A rorelna duh lova khingtute chu man an ni a. Mi tam tak an chin hriat lovin an bo a. Eptu party hruaitu tam tak tih duh dah a ngai sak an ni bawk a. A rorel dan hi khawvel ram dangin an dem nasa hle a. A bik takin USA phei chuan na takin a sawisel fo a ni. Inthlanna chu a hmingin an nei ve thin a. Mahse Awami League lo chu tling thei an awm lova. Sheikh Hasina chu a Prime Minister char char mai a. Tunhnaiah zirlai ten Bangladesh sorkar hna freedom fighter te quota duh lova lungawi loh nan lan tir chu eptu party te chuan remchangah la in na taka Sheikh Hasina beih nan an hmang a. Kum 15 chhung zet inthlanna felfai pawh nei thei tawh lo leh kum 20 chhung Awami League party member ni lo te tana engkim harsat tawh awangin mipui thinrimna nasa tawh a. A tawpah chuan bang lo thei lova nawr chepin a awm ta a ni. Kum 76 a upa, hmeichhe zinga ram pakhat hotu ni rei ber Sheikh Hasina, 1981 a Bangladesh mipui tam takin an ram chhandamtu tura ngaia hlim taka an lo lawm chu mualpho takin an ram atanga um chhuah a ni leh ta a ni. Chanchin thar tam tak zingah Philippines ram gymnastic thiam, Paris Olympic Games a gold medal pahnih la thei Carlos Yulo hausak thut dan tur hi in sawi daih teh ang. Kum 24 mi Philippines tlangval Carlos Yulo hian Paris Games ah ni hnih chhungin gymnastic ah gold medal pahnih a la a. An ram a thlen hunah chuan mi hausa tawn to a ni nghal dawn. Filipino gymnast Carlo Yulo hi pawisa tam tak pek a nih dawn bakah a dam chhunga a thlawna a eitur noodles te pawh a dawng dawn an ti. Yulo hian Paris Games ah hian mipa floor exercise leh vault event ah gold medal a la ve ve a. Chawlhni khan vault ah 15.116 score in gold medal a la a. Inrinni khan floor exercise ah point 15 hmuin gold medal a la tawh bawk a ni. Chawlhni a vault a gold a lak hnu hian Yulo chuan medal ka lak pawh ka ring tawh lova. Ka theih tawp a tha tih kha ka tum tawp a ni mai a. A chhan chu a hmaniin gold medal ka la a, ka lawm lutuk a. Ka helh hawlh vangin zanah ka mu thei miah lova. Chuvang chuan medal lak in ring em em lovin ka ti ve tawp a. Gold medal ka la leh hi chu bonus hi a ni tawp tawh a ti a ni. Philippines ram hian 1924 khan Olympics ah infiam mi an lo tir tan tawh a. Mahse Tokyo Games ah khan Olympic gold medal hmasa ber an la ve chiah a. Kumina Yulo an ani zawna gold medal a la ta mai hi an tan chuan a lawmawm lutuk a. A ram pum huapin Yulo hi an at chilh a ni ber mai. Philippines President Ferdinand Marcos Jr. chuan Facebook ah lawmpuina thu ziakin kan chhuan zia che hi kan sawi chhuak thiam lo. Philippines tan gold pakhat mai ni lo. Pahnih i hlawh chhuak hi kan lawm em em a. Khawvel puma Filipino te hi nangmah ah kan luang ho mek a ni, a ti thlawt mai. Philippines sarkar chuan Yulo hi gold medal a lak lawmpui nan Philippine pesos makta duai sawm an pe dawn a. Hei hi India pawisa in cheng makta duai 15 vel a ni a. Philippines khawpui Manila a real estate firm pakhat chuan Manila khawpui lun lai McKinley Hill ah mut pindan pathum awmna in a chhunga furniture engkim awm sa vek an pe dawn tih an puang bawk. Philippines ram rorel khawl House of Representative te chuan pesos makta duai ruk an pek tur thu Lower House Speaker Ferdinand Martin Romualdez chuan a puang a. Philippines rama specialist doctor pakhat chuan Yulo hi a dam chhungin a clinic ah a thlawna a en tur thu a sawi bawk a. Restaurant hrang hrangin Yulo hi a dam chhungin an dawr a ei tur chi hrang hrang a thlawna a ei theih tur thu an puang bawk. Yulo pianna khua Manila khawpui Mayor Honey Lacuna pawh a phur hle a. Yulo hi a rawn haw ve leh ropui taka an hmuah tur thu sawiin. Kan Paris Olympian hi a ropui thei ang berin kan lo lawm dawn a, lawmpuina pawisa kan pe ang a, thil pek dang tam tak kan hlan bawk ang, tiin a sawi bawk. Bazar i lo thlir avangin kan lawm e.